Tun chawhnuah hian kan Synod Programme pawimawh tak Pastor dah hnehna Induction Service kan nei dawn a ni a, hun hla leh hnai atanga lo kal zawng zawng te kan Lalpa Isua hmingin chibai ka buk a che u. Thinlung takin Pathian chibai bukna rilru puin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Isua'n a zirtirte hnenah, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puin mi zui rawh se, a ti a. Hnathawktu thutak thu fel taka hmang chu zak tur a ni lo angin Pathian ngaih a tha a inentir turin thahnem a ngai rawh. Lalpan a thuthianghlim malsawm rawh se. Amen. Thenkhat chu Kohhran sawmtu leh zirtirtu atan te a pe a. Pathian Kohhran ho ah rawngbawlna peng hrang hrang a awm thu kan ngaithla a. Beram pu Kohhran enkawltu tur Wenah hian Pathianin min pe leh ta a. Ama chanchin kan lo ngaithla ang a, bial ziaktu in Pastor dah chungchang a Synod thu leh Khawmpui thu leh rawngbawltu thar chanchin tlangpui kan hriat awm te a bial Secretary Upa Lusawkima an sawm ang a, min an hriat tir. Hmasain kan ngaihthlak tak ang khan Vawiina Pastor Daniel Thattur chanchin Reverend Doctor H. Vanlalruata chanchin tlangpui kha program sheet ah khan kan rawn tan tawh a. Hemi bak eng chu sawi belh tur emaw sawi zawm tur tam tak awm thei awm e, amaherawhchu a zawng zawng kha Rawn tar ang lo va, rawn tar lan chin tawh e kha an deuh mai a. Kum kum 2023 Synod Inkhawmpuiin Chamari Pastor bial awm turin Rev. Doctor H. Vanga luat a, ADC a kan minister ni mek kha a luat a. Tunah hian chumi dah hmela programme chu kan rawn hmang dawn a ni. Chanchin tlangpui an tar ang ila, Rev. Doctor H. Vanlalruata hi Upa Hrangvel Thanga leh Vanmawi te fa pali, mipa pahnih leh hmeichhia pahnih zinga naupang ber ni turin ni thum March 1964 khan Champhai veng thlangah a piang a. Tunah hian Leilan South Arun vengah An inleh lo tur buatsaih mek a ni tih kha tan an ni a, tunah hian helai hmunah hian hmun ram an nei a, chutah chuan chenna tur an buatsaih a, chulai awm tur te pawh chu an la ni awm e. Nakin zara Pathian hruaina changa he rawngbawlna tanga chawhhmunah hian helai hmun inven ber tum hi an ni. Kum 1990 February ni khat khan Lalhmingmawii Nutei Champhai Veng thlang ami leh Champhai Veng thlang Kohhran Biakin ah a innei a, fa pathum a nei ni. Vawiin hian anmahni chanchin kan sawi rual hian anmahni hmelhriatna a thlak leh remchang leh a nih hmel a, chuvang chuan khawngaihin la ding dawn tho mah sela an chut hunah lo ding ta se, Reverend Doctor H. Vanlalruata kha lo ding sela. Ka kinah a rualin chu dawn nia ka ko piang te rawn ti hunah Puma ruata tih an ko va, Chen Chapu ruata tih te pawh an ko a ni. Pi Lalhmingmawii rawn ding seng hnuaiin Pi Lalhmingmawii hi Pi Nutei, Chen Nutei te pawh kan ti thei awm e, tih a ko chu ni. Fa pathum an nei a, vanduai thlak takin naupang ber lo hruai tluang a pa Mapuia te an ko hian chatuan ram Pathian tawh a ni. Kan fate ka rinpui hma a ni hi Puipui tiin kan ko a ni. Aw a rin hi thil a kawng palh kha a awm palh thei a, tawh dan hi min hriat zel hi tha a. Emmanuel Lalrawngbawla hma ni hi Bawltea tiin kan ko tlangpui a ni. Deborah Ramneihpui Sailo. Ani hi Emmanuel Lalrawngbawla hma nupui a ni a, ani khan kum December ni 21 khan an innei ni leh a lo awm e, chu lo e. Zirna lam hi kan tarlan ang khan Primary School leh Middle School Champhaiah an zo va. Sangzakua Soviet pakhat khan GM High School atangin HSLC a zir zo a ni. Sangzakua Soviet paruk ah khan ATC Aizawl Theological College atangin BTH a zir zo va. Hemi kum hian Sangzakua Soviet panga, Sangzakua Soviet paruk hian BTH a zir mek lai hian Chanmari hian attach a ni nghe nghe a ni. Chanmari Kohhran rawngbawltu kan upa senior te inah tukchuan pheiin a lawm kual hrep tawh bawk a, tam tak chuan kan la hre awm e kum upa lam ten. Sangzakua Soviet pakua ah khan Bishop's College Calcutta atangin BD a zir zo va, kum Sangniah UTC Bangalore atangin MPH zir zovin Sangni 13 khan Columbia Theological Seminary, USA atangin PhD a zir zo va, tah hian Pastoral Care and Counselling hi a specialise na a ni. Rawngbawlna lamah chuan Sangzakua 90 atanga 92 ah khan Mamit bialah Pro Pastor in a awm a, Sangzakua 93 atanga 97 chhungin Sumsuih bial a vawng a, Pastor-in Sani atanga Sani pasarih khan ATC-ah lecturer niin Sani 13 atanga Sani 17 chungin ATC-ah tho Associate Professor a ni a. Hemi chhungah hian Sani 15 tilai ATC-a awm chhung tho hian Sani 15 atanga Sani 20 chhung khan English Congregation-ah sawn Pastor-in a awm bawk a ni. Sani 18 atanga Sani 23 a Professor Aizawl Theological College-ah a ni a, Sani 22 atanga 23 khan Registrar a ni e. Tunah hian kan hmuh leh ka hriat angin Sani 24 atangin German Pastor bial bo tura buatsaih mek a ni tih kha kan tala tih chin a ni e. Hemi kan unau Rev. Doctor H. Vanlalruata hi in pastor ni turin Synod-in a ruat a ni a, lawm takin in lo thawhpui ang em? Lalpa leh a kohhran ho inkhawmpuiin a rawn dah chu lawm takin kan lo thawhpui ang. A lawmawm e. Khawngaihin kan zain kan ding anga rah nghehna kan nei nghal dawn nia. Unau te u, he mi kan unau duh tak Rev. Doctor H. Vanlalruata hi kan Synod inkhawmpuina ruat angin Chanmari biala Pastor hna thawk turin Lalpa Isua Krista Kohhran ho lal ber leh lu ber hmingin kan dah nghet ta a ni. Rawngbâwl hna kawng tinrengah rawngbâwltu thar thawhpui turin kan sâwm a che u. He kan unau Rev. Doctor H. Vanlalruata hi he mi biala malsâwmna thlentu ni turin Lalpan malsâwm rawh se. Amen. Kan zai ni lo thu ang u le. Tunah chuan Pastor bial zai pawl Pathian fak la sa turin i lo sawm ang u. Pastor Bial Zaipawl te kan lawm e. Tunah hian Pastor thar fuihna leh duhsakna thu tlem azawng an sawi dawn a, chumi chhung chuan khawngaihin lo ding se langin Pastor hna pui ber chu hei hi a ni, Pathian thuhril te, Sacrament buatsaih te, ringtute tihchak te, inthlahdah chawhharh te, hrehawm tuar thlamuan te, Krista taksa tih puitling te, a enkawlna hnuai a awm zawng zawng kan leh ngaihsak te, kawng tinrenga Kohhran rorel dan dik ngaihtuah te hi a ni. Inzinga milian ni tu apiang chu rawngbawltu a awm zawk tur a ni. Mihring fapa meuh pawh rawngbâwl sak a awm turin a lo kal lo va, rawngbâwl tur leh mi tam tak tlan nana nun pe zawk turin a lo kal a ni si. Pathian min hmuh leh minung leh mitthi ngaihtuahtu tur Krista Isua mithmuhah chuan a inlarna leh a ram chhalin thahnem ngai takin ka hriattir a che. Thu chu hril rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh. Mahni thu kan hril si lo va, Krista chu Lalpa a nih kan hril zawk thin a ni. Thil dil tawngtaina te, tawngtaina hrim hrim te, tawngtai sakna te, lawm thusawina te mi zawng zawng tan siamsak turin ka fui a che. Thuhril te, zirtir te bei rawh. Hnathawktu, thutak thu fel taka hmang chu zak tur a ni lo angin Pathian ngaia tha in entir turin thahnem ngai rawh. In zinga Pathian pawl ho chu enkawl rawh u. Tih tur a nih avang ni lovin Pathian thu anga chak chung zawkin in chan te chunga inti lal hek lovin pawl ho entawn atan insiam zawkin ho rawh u. Rawngbâwl hna Lalpa a i hmuh kha hlen turin fimkhur rawh. A rawngbâwl tura kotu che Lalpa ngei chuan englai pawhin vengin hualhimin hruai zel che rawh se. Amen. Tha rawh le. Tunah chuan zaipawl kan sawm leh ang a, a laipui tlang Kohhran zaipawl. pian hun a awm a, thih ni a awm tih ang deuh khan lai hmunah hian pastor thar leh lo hun ta a, chu chu kan chungah lo ta ve a. Synod inkhawmpui 2023 chuan helai pastor kan moderator ni mek thlak turin min lo ruahman ve ta a. ATC-ah tui taka hlim taka kan awm laiin helaiah hian hetianga rel ruahman lo hun ni ta hi Pathian remruat a ni kan ti a. Kawng lehlamah chuan kan lawm viau rualin kan huphurh viau bawk a. Chanmari Pastor biala awm hi kan chhungkua ten kan lo ngaihtuah ngai loh tak a ni a. Amaherawh chu khawmpui kal tangin vawiin hian dah nia kan lo awm ta hi Pathian remruat a fel tak a ni a kan ngai a ni. Kan hruaitu khan fuihna thu tihhlawhtlin a tum leh tum loh te rawn sawi se ti a, kha kha chu Pathian kaihhruaina in khang fuihna chi hrang hrang te kha tihhlawhtlin tumin theih tawp ke leh ka chhungte chuan kan chhuah dawn a. Amaherawh chu keimahni chhungkua ngawtin khang kha kan ti thei dawn lo tih Kohhran mipuiten min lo hriatpui a. Kan chhungkua hi min thlah fal lo tur leh kha rawngbawlna ah khan kan za vai a, min tuaiawm turin kan sawm nghal chu a ni. Hun remchang kan la ang a, vawiin hi keimahni chhungkaw tan chuan ni chhinchhiah tlak a ni angin rawn kan bawl tan dawn a, keimahni chhungkaw chanchin te pawh lehlai Chanmari leh Chanmari bial Laipui tlang thleng a, Kan lo inlaichin dan te pawh han tarlan nghal remchangah hman thain kan hria a ni. Chamari Pastor bialah kan awm dawn tih kan hriat hian kan lawm rualin kan rukphurhna chhan a awm a, Kohhran lian tak mai leh Kohhran ah heti lai Aizawl khawpui chhungah phei chuanin Kohhran lian tawh ropui tak a ni tih kha kan ngaihthlak kan hriat dan a ni a, chu chuan min ti huphurh khawp mai a, keini thingtlang a awm thin kan ni a. Tichuti rual chuan kan lawm em em chu helai hi rawngbawlpui chi hrang hrang te kan nei thin a, mi pawhin helai kan awm tur hi vannei min ti a, inhawn vannei Chang Maria an tih hi engti zawngin nge an tih phei chu kan hre chiah lo va, hei mipuiin mi hian Chang Maria awm hi an vannei thin a nih kan ring a, chu chu kan chungah lo ta ve chu chu kan tih kan phur khawp mai a. Bial dang chu nise kan phur tuk lo mai thei a, thei an thei la, Chanmari bial han awm hi kan phur hle a ni. He Aizawl khaw chhung ro ro ah chuan he Chanmari hi ka tan chuan kohhran pawimawh tak a nei a, Laipui tlang pawh a ni tho a, amaherawhchu Chanmari bik ah hi kan sawi duh chu kan bial secretary in an tar ang khan Pathian thu kan zir ve a, BTH ka zir khan Sangzakaw 85 final year BTH final year ka nih khan Kohhran mal ah hian zir turin final year zirlai te an tir thin a, Mission Veng thlanga ATC awm lai nei a, Sangzakaw 85 khan final year ah khan Atas Church ah Chanmari Kohhran hi kan hotute khan min ruat a, chutah tum chuan Chanmari hi ka hmelhriat tan a. Ka tih lai khan Mission Veng kha awm kan ni a, zinga rem leh chan ve ah hemi kan biak inah hian Sunday School puitling Sunday School zirtirtute training neih thin a ni a, chumi lang tur chuan Pathian ni piang hian zing tar nga leh chan ve atangin Mission Veng thlang atangin ke in ka kal phei ngar ngar a, dar rem leh chan ve Sunday School training a kan lang thin a, chaw kha kan upa leh kan pastor ten Keina hmun min ruat a, Kohhran upa inah chuan ka ei chhuak deuh vekin ka hria ka ti ngai kan upa te 85 vel a nih chu an tam tawh lo va, hei upa deuh hrang lui a sai lo erawh chu min la dampui na a lai hi lo tel khawm thei ta lo va, ka ti lai upa te chu upa buaina te hi lai an ni in ka ring a mi hrang hrang te pawh ni awm e. Kha atang khan Chanmari hi chu ka ta ah ka lo inneih ve thin ka inzir chhuan a hman a ni a. A ti lai khan Pastor Siva Lalhruaia a awm a, ani kha bialtu pastor a ni a. Pu Hruaia hi vawiin rawn khawm thei ta lova, rawn khawm tur pawhin ka sawm a, ramhlun bial lamah pastor thar a nei ve dawn avangin tawngtai pui turin an tawngtaina hmang tura an sawm avangin lo kal thei lova. Champhai veng thlang pastor nih laia BTH zir tan ka ni a, ani kha zir tura min fuitu pawh a ni a, bial fanna min hruai ve thin a, tichuan Aizawl ah Pathian thu ka zir san a, Chanmari a rawn awm chhuk leh a, a kohhranah a touch charge in awm leh a, chuan ka chawiina hmasa ber pawh kha u hruaia te lah khan ni nghe nghe a, hei khatiang khan Chanmari ah hian bul kan tan ani khan bul min lo tanpui a, tin hei ka hun tawp lam ti ve tawh mai langin. Kum lama senior lamah te pawh aniang chu Chanmari-ah bawk rawng kan bawl ve thei hi Pathian hi tha, Lalpa hi tha tih hi kan ruah a awm lian hle a ni. Chuan bial mipuite ah hian min lo support tha hle a, heti laiah hian bial kan lo tlem ta a, ka ti laiah chuan bial chhung kan kohhran te kan tam a. Laipui tlang kohhran pawh hi rawngbawlna hmun pawimawh ve tak a nih avangin ka rawngbawlpui te awmna hmun a ni. Laipui tlang kohhranah hian bial LGP meet te kan nei a, tin Sacrament te Senior Department Program te kan hmang thin. Ka tlang lehna hmunah Ka hmelhriat te awmna hmunah rawn ka bawl tur hi ka lawm hle a, ka phur hle a ni. Tichuan, tiang lai tiang an sawi takah chuan ah hetianga kan chhungkua kan lo awm ve hi tute nge mawi ni aw te pawh min lo tih na rilru te pawh awmin kan ring a. Ih Venia hian kan bial chhung mipui te hian ah min hriat tho ang khan chanchin kan ziah ang khanin kan chanchin tlangpui chu kan nu Kan nu han tia Pu Chaw chuan duh lo va, Rin Chaw chu amah chuan kan nu ni hlei nen ka nupui tih tur a ti kher thin a, nupui i nutei kan hmingmawi ni hi Champhai veng thlang mi leh sa rawngbawlna tirawl te atanga inhmang chhuak chho chhungkua kan tha a ni a, ni hi rawn ka bawlna kawnga min tawiawmtu tha tak mai ka ding leh ka vei a ni a, tawngtai na min support thintu. A ni a, Sani pasarih atanga Sani 13 kum ruk chhung kha America ramah kan awm a, chutah phei chuan ani hi rawngbawla theih tawp chhuak min tawiawmtu a ni a. Columbia Presbyterian Church-ah Atlanta khuan ani phei chu zai pawlah te a tel a, tin Kohhran Committee-ah te upa-ah te an thlang a, kha theih tawp chhuak khan tivelin up ordained certificate te kha a nei a, hei a rawn haw ka sia tun hian pem upa pem upa a ni ta ber mai a ni pawh hi certificate pawh la dah tha ve rar a ni a, pastor leh pem upa kan lo rawn tel ve a ni. A hrisel na hi pan deuh hlek na amaherawhchu Nui ring ve thei viau a nia, Chang khawvel te pawh la hre tur anga la nui ri te. February 1990 khan i khat khan kan innei a, Paiveng thangah chuan i Puipui te, Bawlte te, Mapuia te an piang a, Puipui hi Savannah College of Art and Design, SCAD an tih Savannah lam atang khuan degree neiin a zir zo ve a. Tunah hian kan hnenah a awm a, chuan hei bulah hian Bawltea Nunna Lalrawngbawla nih hi Georgia State University atangin Bachelor of Science, Computer Science lamah a zir zoin kum 15 lai pu ti laiah zirna leh hnathawh company te te thawh hnuin lo haw ve tawh la kan ti a, chuan lo haw a, lo haw dawn rauh rauh chuanin USA ah hian Mizo hmelhriat tha deuh mai ka nei a, chu chu thiannu ka nei a, nupui te pawh a nei tha tho a ti a. Ani pawh hi Columbia Kohhranah khan thalai, Columbia Presbyterian Kohhran sa pawh Kohhranah thalai hruaitu ah te an hmang ve a, a ordain em chu ni lova hmarawh chu a ko thalai represents a nih vang khan Kohhran Committee ah te a tel ve thin a, tin Atlanta Mizo Christian Fellowship ah Secretary te a nei a, ani hi chu pem upa chiah ni lo na a rawngbâwl dan ngaihtuah chuan tual upa pem tual upa rawngbâwlna ang chi vel hi thawk ve nasa a, hah tawh te te in chuan nikum khan nikum nen mahni lawk khan hei Deborah ram neihpui sai lo nen America ram an lo zui chhar a, chuan Deborah hi kan fanu a rawn tang ve ta a ni hi Shillong-a lehkha zir a, Shillong-a piang leh Seilian lehkha zir a. America ramah MA Communication Service Bob Jones University ah MA degree te rawn zir zo ve in tihian nupa in an insiam ve a, engmah thiam an nei lo ani pahnih hi chu ih thingpui lung an thiam tawk a maw an eng a, amaherawh chu an sual bik lem lo va, in lo len apiangin thingpui lo order ang a, depot te pawh in ti mai dawn nia, ka kan chhungkua a ni a. Mara chu hetiang hun puiah hi chuan kan fapa Mapuia Mandal Hruaitluanga min bawr a san ta kum 19 a ni a, Georgia State, Georgia Perimeter College a kal lai kum 16 pawmi a niin February 28 2016 khan chuti lama USA awm lai min bawr a san a, chu erawh chu. Kan zingah hian a tel ve thei ta lo va, thlarauin kan hnenah tel hian kan ring a, kan kalna apiangah ani hi chu kan tel zel, kan thinlungah rial zel a ni a, kan neih chhun atana kan neih chhun erawh chu a sam zai hi kan la kawl a, a vap hi kan la kawl bawk a, kan la vel pui zel a, kan zingah tel zel a, chu chu kan chhungkua ah hian kan sawi bang lo va, ani kha chu chu Mapui chanchin a ni. Kha kha kan chanchin tlangpui chu a ni a. Hei vania hian ka dingawm hian ka thiante ka rawn bawhpui tha tak tak ATC tang ringawt pawhin hei Reverend rual Professor rual pasarih rual a rawn thleng a, hei Pu Bela te Rev Vanlal Bela te chi hrang hrang leh he lamah hian lo awm bawk a, min rawn ṭuai awm saw lamah sawn ka chhungte leh ka rawn bawhpui veng hrang hrang atang lo kal te hian te hi kan chhungkaw inngahna kan in kan mawi vena kan inhumhim vena te an rawn bawhpui te an lo kal hian min ti lawm hle a ni. Ka kan chhungkaw chanchin tlangpui ni ta selangin hei helai ka lo din takah chuan chuan Manipur khawni ka thusawi hmasak ber kha ka rilru a lo awm reng a. Khatia Dutch Church a min han dah takah khan ka vawikhat Sunday hman hmasa ber June ni 23 1985 Pathianni ah khan Helai hian kan hotuten va inkhawm rawh min ti a, chuan bial khanin kum chanve Sunday School exam kha lo conduct avangin chawhma leh chawhnu exam a ni a. Tlaiah khan haw mai tur ka inruam an laiin zanah thu sawi rawh min ti ta, chuan June 23 1985 zanah Chamari Kohhranah hian thu kha ka sawi ta a. Chumi a ka Bible chang inngahna chu Psalm number 92 na a ni a, Lalpa chu fak rawh u. Chuan chang 12 na atanga 15 na khan mi fel chu tum angin a duah hluah hluah ang. Lalpa in a phun te chu tar hnuah pawh an la rah fo ang a. Lalpa chu mi dik tak a ni tih lantirna turin Ani chu ka lungpui a ni a, amahah chuan fel lohna reng reng a awm lo tih kha China Record-a ka thusawi hmasak ber a ni. Vawiin hian Pathian rintlak zia kan chhungkua pawn kan hmu a, kan hria a. Kan ruahman angin, kan plan angin kal vek lo mah ila, Pathian hi a rintlak tho va, a rintlak zel dawn bawk a. A chang chuan min kalsan a maw han tih chang te pawh awm thin mah se, ka tan Lalpa a tha tih hi Venia pawh kan chhungkua pawh hian chiang takin kan hria. Changmari Pastor bialah hian mi tha tak tak, mi fel tak tak Pastor an awm tawh thin a. 1975 a Chanmari Pastor bial a din khan Rev. LZ Zolawma kha Pastor hmasa ber a ni a, 75 atang khan Pu Zolawma te Rosiama ten an thlak chho a, Pastor tha pui pui an awm a, Synod Moderator ni tlak deuh thiau khan ni hlawm nghe nghe a. Pastor hmasa te hnung zuia kan chhungkua kan lo lut ve hi kan insit hle a. Helai bialah hian thil ropui tak tih tum a lo kal kan ni lova, in zingah hian kan lo tel ve dawn a ni a. Kan chhungkua hian he rawngbawlna pawimawh tak in lo thawh mekah hian tel ve turah kan rawn inngai a ni. Kan hruaitu khan tawngtai te, thuhril te, mit chak lo te tih chak te, mawhphurhna min pek te kha ti rawh thin chu kan tum ngei. Amaherawhchu kha aima kan rilru awm chu Helai bialah hian kan lo tel ve tur hi kan lawm a, kan tel ve theihna apiangah min lo tel tir theih chuan kan lawm khawp ang a, Pastor 15 na bial tu Pastor 14 lam tawk in 15 na kan lo ni ve tur hi kan lawm hle a ni. Kohhran neitu chhung neitu chhunga cheng mek te inzinga tel hi kan phur tak meuh meuh a kan thlahel a, tih rual ruah chuanin kan thiamna te kan finna te bei tham hle a, Sumsui Pastor bial kan vawn kha a rei ve tawh a, helai ah hian kum 25 lai a liam ta a, thil chinchang pawh kan hre lovang min fuih a. Min finchhuah zel tur leh min tawngtai pui turin rinna kawngah te, finna leh thlarau kawngah te pawh min tawngtai pui a. He rawngbawlna hi mimal pastor mimal thil theih theih a ni lo va, rawngbawlna hi chu a huho a thawh ah hian Pathian a ropui zel a ni. Mimal pakhat tan harsa hi a huho atan a huho chuan hla tak kan thleng thei thin a ni. Chuvang chuan heng rawngbawlnaah hian Kohhran hoten kal zel turin kan inbeisei min beisei ang bawk hian nangni lakah pawh hian duhsakna leh fuihna tawngtai thuina kan beisei reng a. Mifel chu tu mangin a duah hluah hluah ang a, tarnu thleng pawhin a rah zel ang. Tarnu thleng pawh a rah thin hian Lalpa chu rintlak a ni tih kan han tir theuh thlen turin kan han sawi te kan zah tan Lalpa hmang min sawm sa rawh se. Amen. Lawmawm hle mai Pastor thar tawngkam kan han ngaithla a, chhungkaw duhawm tak an nih thu te kan hria a, kei ka la hriat ngai lo kha ka han hre thar nia, an chhungkua ringawt pawh kohhran din tham Pastor awm bawk, Upa peng awm bawk, thalai lam ni bawk, tual upa nen lam an intoh der thei a, bial van nei tak kan ni dawn a ni. Ni tih kan hria a. Chanmari bialah hian in tuar rawn awm mai ni lovin Pathianin a kohhran ho hmangin a dah cheu a ni a. A dah cheu mai ni lovin hotu turin a dah cheu a. Hotu ber kha chu a neitu ber in ni tih in hriat an duh a. Pastor Siro Siama khan Chanmari a awm hnu khan a thil sawi pakhat chu Chanmari ka awm tih chu min ngaihsak lo hi ka ti khawp mai a. Mahse ka hre chhuak ta, a nei inti nei tu tu leh a inti thu tu khan lo ni hlawm mai ni tih ka hria a nuam tak khawp mai a tia. Chutiang deuh chuan Chanmari bialah hian hei Laipui tlang nen an awm a, Chanmari veng chu chutiang chu nia neitu taka in awm kha chuan in neitu em em dawn in chenna veng bik tur a nia vangin han sawi hmasa ila. Laipui tlangah khi. Sipisial a training chhuak ang thak mai nia a fel thlap mai. Chanmari ai hian an fel mah zawk maw tih tur a ni tho mai a, chuvangin inawmna bial tur hi bial tur awm lo takah ngai ila. Hei pastor te hi then chuan en vang vang a, agenda duh lo zawng deuh kan hnial anga oxygen a tla cham mai awm ang e tih tur awm te an awm a. Tuna kan pastor hi chu oxygen pai tam viau awmin kan ring a, a tha viau dawrin ka hria. Chuvangin pastor te inah lo em em a then chu social front lam ni ni maw tih tur te, a then chu Thlarau mi viau an hmuh tur te mahse tha tlang vek mai that dan in ang lo khawp a, Pastor hi kan sawi hnem tawh khawp a, chung zingah chuan hei kan lawm pawl tak em ni tih kha kan sawi duh a ni, inchhungkua pawh ah an thawn atan kan it khawp reng mai cheu a, hei Pathian a rawn dah cheu a, neitu takin ta tatu takin awm bula. Mi na lo ngaihsak lo deuh chiah tawh chuan inti thu ve mai ula Pastor Rusiam a sawi ang khan a nei tu tuan thu mai ni tih kha kan sawi duh a ni. Chuvangin Pathian hmingin kan lawm chu ni. Pathian nen i tawngtai ang u. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa vawiinah hian Pastor thar duang tak min pe a. Lalpa nupui fanau te pawh mi tana mi tangkai tak Kan rawngbawlpui atana kan duh tak te ni a, Thlarau Thianghlimin hruai la. Lalpa thian tha te, rawngbawlpui tha te, kawppui tha te i pek kan duh a, chuti lo chu Lalpa mikhual anga i ngaih chuan an tan a hreuh dawn a, i dahna hmun a nih avangin nangin an tana tha tur i thawhsak dawn tih i hriat tir ang che. Tichuan Lalpa rawngbawlna pawh kan pastor pawh tangkai taka I duh ang taka thawk thei turin a thil tihna piangah thlarauin kai huai la, Lalpa nangin awmpui la. I duh lo zawng ti loin i duh zawng chiar awm pawl turin Lalpa'n chhungkua pawh hi Chanmari bialan awm chhan chu Pathian rawn pawl tur a dah an ni tih hria a, mawhphurhna hlen chhuak turin thlarauin tanpui ang che. Chung chu kan Lalpa Isua Krista mi kan dil a che. Amen.